mizo Thawnthu chi hrang hrang karon chiar kara hian Naupang Thawnthu ngeinom tak tak i mizo Thawnthu ni lem lo ma se naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron ti chhuah ka tum dawn a in fa te in nau te in lo ngei thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok cheu ni kalome ole tuna kan Thawnthu ngei thlak le tur chu Rangkachak tlang ti ani sumdong pakhat fapa hi nasa tak a nuam tawl velin a awm a reilo te ah chuan a pawisa te chu a hmang zo ta vek mai a tichuan suahdur lain bazar ah a kala tu emaw talin hlawhfa atan an chhawr mahna a ti ni tichuan chulai hmunah chuan sumdawng ho sa deuh pakhat hi sakawr tawlai lira chuangin a lo kala an lo hmuh ve leh chuan mi ho chu an biro zo ta duak mai a tlangval pakhat chauh chu a awm bang ta a chu sumdawng ho sa chuan tlangval in hlawhna tur i du em i duh chuan ka hnenah rawn thawk rawh a ti a tlangval chuan ka lawm e ka pu hna zawngin a lawm helai hian ka lo kal a ti a anih chuan i hlawh engzal nge ka pek ang che a ti a ani chuan ni khatah chengza ti khan a chhang a sumdawng ho sapa chuan i va phut sang ve a ti a tlangval chuan phut sang min ti le midang zawng la ni mai lawm in hlawhna zawng mi tam tak i lo lan ve le a tlan chheta te khai hmu lawm ni a ti a chupa chuan ani le mawle naktuka jetia local dawn nia a ti a atuk zingah chuan jetia chuan a va kal ta a mi ho sapa chuan a lo nghak rem tawh a tichuan lawngah an chuanga tuipui lamah chuan an chhuak ta a reilo te an thang hnu chuan thliar kar pakhat hi an va thleng ta a chu thliar kar chu tlang sang tak tak leh tlesut mai hi a lo ni a tlangval chuan mei a lem ni tiin a zawt a sumdawng pa chuan ni lo ve ka Rangkachak hmun a nih hi tiin a chhang a vau kam an thlen chuan an lawng chuan na atang chuan an chhuk a chutah chuan chu sumdawng ho sapa chu a nupui leh a fanu hmel tha em em mai a hmel that zia pawh soifiah thiam hual lo a hmel tha te chuan an lo hmuak a tichuan an lal inah chuan an hnathawk tur a mirawih te nen chuan an kal ta a dawhkan chu kilin an thu hlawm a hlim takin an ein an in a mi ho sapa chuan engpawh lo thleng rawh se voin chu hlim takin ruai kan the anga naktuk atangin hna kan thawk tan dawn nia a ti a tlangval chu tlangval hmel tha tak mai ani a a dar te chu a pharh tha hle mai a a sangin a pian te chu a chak hmelin a nalh hle ani mi ho sapa fanu pawh a ti hlim thiam hle a tichuan nula chu a room lamah a kala a rukin tlangval chu amah zui turin a hrilh a tlangval chuan a room a va luh chuan chu nula chuan lungchang mei talh lung atan a hman theih leh steel a pe a hei hi lala harsatna inei hunah a ṭan pui ang che a ti a a tukah chuan sumdawng ho sa chu a hnathawk te nen chuan Rangkachak tlang lawn theih ngiah si lo pan chuan an chhuak ta a in hmasang u a ti a tlangval chu chu tih pah chuan mutna hlo a pe ter a tlangval chuan a in chuan a mu hil ta bor bor mai a chutah sumdawng pa chuan a chem te a phawr a sakawr a that a a pungpuiah chuan tlangval chu suahdur nen a thunin a thui ping leh ta vek mai a hnimbuk phenah chuan a biro ta a voi leh khatah mura dum zun mai a hmui te chu kah pathir ang mai a khauh leh hriam hi a lo thlawk thla a chu savun ip chu a rawn tham kang nalh a tlang sangah chuan a thlawh chho pui ta a chutah chuan a dang te nen chuan an petin an ei tan ta a sakawr an ei zawh chuan tlangval chu ei leh ngal mai an tum a mahse tlangval chu lo harh hman a sava te chu a hnawt bo ta a chutah tlangval chu an hawi kual vela khawih ang nge ka awm a han ti a sumdawng pa chuan Rangkachak tlangah i suahdur khalala hna thawk ṭan rawh a rawn ti a tichuan tlangval chuan a lai ṭan ta a a Rangkachak lai a piang chu a theh thla a sumdawng pa chuan a lo thiar khawmin a tawlai lirah chuan a lo khung zel a tlai a lo nih chuan tawlai lir pakua ngot mai chu a lo khat ta a tawk tawh e thawh hahna wangin ka lawm hle mai dam takin le a ti a
tlangwal chuan ke hi engtin nge ni dawn a tia sumdawng pa chuan ilo ngei to ve to mai dawn nia nang ang mi som ko pakwa te khalai hmuna khan an thi to a nang azana turi ni mai a tia ein khalbo san ta dai maya tlangwal chuan engti nge ka ti ta kang chuk nge na om si lova ril tramin ka thi dawn ani hi a tia chu tlanga chuan a ding reng maya chu ti lai chuan mura a hmui ka pathir ang maya khau le hriam chuan ai thei hun changin alo ngak ran maya tlangwal chuan chulai hmun alo thlen tak dan te angei tu aro ro lai chuan nulai na a thil lo pek imang an huna a puyang che ati kha a hri chuak ta hlo maya a thil soi kha a thlon em lovang chu han tangkai kan tum chin te ang atia a lung chang le steel chu a han in chhut tir chawk maya chu vele tlangwal pahnih hi an lo lang hlol maya enge ni du kapu an ron ti ngala tlangwal chuan pui kama mi hruai tharo u atia a soi zo fel man trok ti chuan tlangwal te chuan an zona tlang sang atang chuan him takin an zon thata a ti chuan tlangwal chu vau kama chuan a vak vela nakina chuan a omna thler kar tlan pel zawng hian long pakhat hi ava hmu hlo maya hei longmi mi fel te u min lo chuan tir ve hram ro u atia tlangwal kan thei lovang din nan hun kan nei lo kan sipei zatam tak kan chan mai ang an tia an tlan pela voile khata chu te long tlan lai chu thlipui na takin a ron noi ta thut maya khai kha tlangwal khamin ran ani lo tok mai valet leila va hruai ang u an tia ti chuan an let le a tlangwal chu an vala a an kholama chuan an hruai ta a hunte local zelani khat chu tlangwal chuan a suah dur ala a bazara in hlofa na tur zongin ava thu le ta nakina chuan sumdawng hosa pa buk kha a rangkachak tolai lir nen hlofa tur zongin a local le a an lo hmu chuan mi te chu an tlan chhian an biru zo le ta vek maya tlangwal chu ama chauh chuan a awmna ngai chuan a awma sumdawng pa chuan in hlawh nei du em a han tia tlangwal chuan du mahse ni khata cheng zahnih ani ang a tia sumdawng pa chuan i va in chiar to ve a tia tlangwal chuan towi ti le midang zawng la ani mai lawm in hlofa na tur zawng midang te kha an hmuh ve le che an tlan chhia an biru ta vek ti kha i lo hmu ve lawm ni a tia sumdawng pa chuan ani le le naktuka jetia kan in hmu dawn nia a tia atuka chuan jetia chuan an in hmua longa an chuanga thler kar lampan chuan an kal le ta a zana chuan hlim takin an ein an ina atuka chuan rangkachak tlang lama chuan an kal le ta a hmun an va thlen chuan i in hmasa photila mi hosa pa chuan a ti le a tlangwal chuan ngawi te lok nang pu zawk ini boka i in hmasa tur ani khoi kata hi kan thlit ang che a tia tlangwal chuan mutna hlo alo pai tel hi alo nia ti chuan sumdawng pa chuan a ina amu hil ta a amu thih vele chuan tlangwal chuan chemte la chuakin sakawr upato tak hi a thata a ko chhungah chuan a pu chu suah dur nen a thuna a thui pinga thingbuk phenah chuan a biru ve ta a reilo te chuan mura hmui khau le hriam tak nei bawk chu alo thlawk thla le a chu thil chu a rawn tham lawka tlang sang lamah chuan a thlawh chho pui ve le ta a an ei le tan ta chu ti lai chuan sumdawng pa chu alo hara a han hoi kual vela khoia nge ka awm a rawn tia tlangwal chuan tlangai awm i suah dur kha lain na thawk tan rawh tam taki leih chhuah chuan alo chhuk dan ka hrilang che a tia sumdawng pa chuan a lai a tolai lir sawm pahnih khat a leih kha hnu chuan tlangwal chuan a tawk ta hi thawrim na vain ka lawm hle mai dam takin le a tia sumdawng pa chuan kei ve hi a tia tlangwal chuan chungte chungei tur ve mai rawh mi som kwa pakua an thi to a zana turi ni mai a tia rangkachak phur sawm pahnih te nen chuan a kal ta nula lo awmna lal ina chuan a va kala nula chu nupuia neia sumdawng pa thil nei zawng zawng te chu a la a nula le a chhung te chu a ina a hruai haw a sumdawng pa erawh chu sava te chuan an thata an ei zo ta ani a tawp ta